MF Ralte, The True Wheeler Doctor YouTube channel ah ka lo lawm leh vek a chauh aw. Tun tum chu bike man ka ti em em mai Ronin 225.9cc Roadster an bih chiang ve thuak thuak anga review pawh ni chiah lova khalh chhin a ni dawn a ni. He bike hi a mawi ka tiin a pa ka ti em em mai a. ah ka ngaina a ka ngainat chi a nia eh a riding position a hi ka duh chi a ni bawk a chuan a engine a hi ka ngainat dan takin an rawn siam a square engine an tia a bore leh eh hemi a stroke a hi a in ang chiah chiah a chumi awmzia chu a piston tia a in sep kan theih zawng leh a stroke hlai zawng a kha a in en chen chiah chiah avangin a engine a hi a smooth em em mai a hei in balance dik em avang khan maw a smooth em em mai a chu chuan khalh a ti nuam a tichuan amah hianin race bike a kan hman thin gear kan tih ang chi close gear a kha a rawn hmang ta a chu chuanin gear kar hlat deuh first gear a rum vung vung second gear a kar hla leh duh ahh hemi traffic jam vel a han tlan a ninawm deuh ang chi a kha a rawn keng tawh lo a gear teh deuh number three number two leh three pawh hianin smooth deuhin a tlan delh delh thei a ni tih kha ah kan sawi tel lawk duh a ni tichuan hemi bike chungchang hi hrechiang duinawm chuan hei T_V_S showroom K_C_T_V_S bawngkawn ami kha maw khami te number kha a screen ah hian ka dah a hemi hriatchian duh in nei nih chuan hemi number ah hian in lo va zawt mai dawn a ni tichuan. Tun tumah chuan hmun hrang hranga kan test na video chi hrang hrang kan lak khawm a kha kan rawn ti lang dawn a, kawng sawt deuh ah te kawng sawt lo deuh ah te kan tlan na khang ho kha an rawn ti lang dawn a ni. Hemi a footpath hi a hma hret te an tia then chuan mahse hei tak hi a nawmna a ni ta chuan tanky hi tlemin cheh deuh tul a ngai a lian a, a tanky ah hian litre 14 a leng a. KCTVS ah an zuar a, KCTVS awmna la hre lo tan Bawngkawn ah sawtah Durtlang road a chho lovin Vishal lamah tlan phei khanin lo awm ut mai ang tah khan an zuar a, an ni hianin servicing ah te spare part ah theih tawp an chhuah an tang em em a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. Spare part hi sawi tel a ngai thin a, lirthei that kapa thir hlang pawh lei ila khalh khalh na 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 chuanin a lo chhe ve lo thei lo a. Khang hunah khanin aah the spare part lei tur awm loh khanin kan buai thin a, anni hi spare part lamah an tang a, spare part lamah hian sum pawh hi an hmang hnem a ni. Chutiang ang chu tuna an dinhmun a ni a, customer te harsatna tawh thin aah tunhma TVS ina harsatna an tawh thin ang zawng zawng a kha rawn sut kian an tum a, theihtawp an chhuan tang nasa a ni tih kha kan sawi tel ve leh lawk a nih chu. Tichuan. Hei a lever hi Brembo te RCB te kan tih a khang hnuah khan adjust thei a ni ta. Kha kha chu hei Brembo te RCB tih ho vuah ngai loh khan hian adjust na a rawn awm nghal vek a, a rinawm em em mai a. Hei hi a function tha em em mai bawk si a, hei hi ka duh em em bawk a ni. A chhan chu mihring kan inang lo a, a then chu kut zung tang sei deuh te, a then chu kut zung tang tawi deuh te kan nia khang ho pawhin a. Nuam taka an hman theihna tur khan adjust nan rawn dah vek a ni. Chuan eh KCTVS ah hei phone number ka tar a lai sirah hian hriat chian duhin neih chuan in lo va zawt chiang ang a, chuan eh nuai hnih a kai loin ka hria tunah hian a rate a hi ka chiang lo screen ah hian ka rawn ti lang mai ang aw tah hian a nam a price a ni a chuan. TVS engine that zia chu kan hre vek tawh a, TVS engine chu a tha em em mai a, thir engine ka ti mai maw, khang deuh rum kha a nih vangin eh tunah hian eheu an lo tlu tlat mai a, an na em aw. Kha eh an thil a ni em tla kha eh balu nal balu hi phiah fai a ngai nih hi nal vek balu khi dai su aw a nal lutuk khaia balu kha buan nal vek a nih kha a va den ve. Khai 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 den lutuk den lutuk. Hmm. A suspension hi a tha khawp mai a, Showa suspension a ni a, aaa BMW ah te pawh an lo hman thin ho ang chi maw, bike tha lutuk a an hman thin ang chi ho kha a ni ta, suspension changkang deuh mai, off road nan pawh hman thlak tura an rawn duan a ni a, chuan hei hi. Thingtlang lampang Zokhaw lampang tana a hman tlak dawn leh dawn lo te pawh kha kan test anga kan rawn an ni lam hian off road pawh an phal a chuvang chuan kan off road anga kawng khuar hi a la mam ang reng khawp mai ka rin aiin maw hetia a rawn vawrh let leh hi a na lo ta chu chu a that em em na pakhat a ni a suspension ah hian. TVS ho hi ka fak thlawt a, thi ten pawh kha suspension ah khan ka fak lutuk suspension kha a a saw men asin aw ha kan jump pui lovang tih pawh sawi theih loh off road ah maw thingtlang lampanga fehna kawnga kal nan feh kawnga kal thin ho tan pawh khan a tha viau dawnin ka hria chuan. A self motor a hi eh kan sawi leng a a self motor a hi ah eng nge eh silent start kan tih ang chi tun tunlai an rawn uar gearless a an rawn uar deuh ang chi eh smart motor generator te an tia lam dan a inang lo a hei hi chu silent start ti mai ang aw a self motor kha. A self motor hi a hran pahin a awm ve tawh lo a, ahh magnet coil ah khan a pet vek a ni. Technician tam takin ka channel in en thin tih ka hria a, ahh in hrethiam nghal mai chuan ka ring. Ahh magnet coil kal dan te, magnet coil ah current a luh chuan kha khanin magnet ahh magnet leh dar coil kha magnet a rawn awm khan north leh west khatiang ang a invawm vir an tih maw kha kha inchhut thiamin ka ring technician chuan ka sawi duah thiam lo a lem nen lo chuan maw kha kha magnet coil ah hianin a self coil a kha a tel nghal ta a magnet coil kha a self a self a magnet coil thla ah khan a self coil a tel nghal tihna a nih chu maw ahh a inzawm lo a. eh a inzawm lem lo a tah khan a hran pahin self coil bik a line ah khan dah hrang ta self motor a hran pah awm tawh lovin eh magnet atang khan a thuai ta tihna a nih chu kan hrethiam ang chu maw chuvang chuan self han ri thuai theuh theuh tih ang chi te tin self pole eh ina a weight tam tak a lak a te kha a rawn cancel ta chuan. A self a kha ri ve thuai thuai self motor self one way chhia self bearing chhia tih te kha awm ve tawh dawn lo nei chutah chuan maw a self kha han hmet ila a rawn ri set a a nung nghal mai a khatiang khan changkang tawh em em mai ni chuan hei a display a odometer hi maw heng te pawh hi tah hian tunlai lirthei changkang ho a awm ang chi bluetooth connectivity te eh trip A leh B tih ang reng khang ho kha a awm vek tawh a eh heti tiat lek si hian chuan fully digital a nia khu rpm te chuan a speed meter te hi eh fully digital vek a ni a tihian kal zet zet mai a ni amaherawhchu chu helai hi hei an rawn ti ruak thui ang reng khawp mai a khu pawnchhia ka dah hung khu mawi lovin ti maithei pawnchhe bawm tha deuh a ni mai tikhuan maw. Leh eng eng emawni thil dah duh chuan helaiah hian an duh tawk hian dahna chance a tha dawn lutuk chu chu kan sawi tel ve leh lawk a nih chu a sawi tur tam tak a awm a gear erawh hi chu tlemin a hma vang hian a pir chi vek an rawn tih vang hian hei erawh hi chu ah a hnung lamah hei a lem a ka dah ang hian midang pawh hian an lo ti deuh fo pheikhawk chung ren deuh tan chuan hei hi va pir deuh tawk a ngai a long run thui tak tak han tlan khan. Hei hi a hahthlak deuh mai thei a, tih loh ah chuan long run hi chu a nuam dawn he bike hian chuan maw Meghalaya vel ah khawi maw lai trip vel kal nan ka it khawp mai eh tam tak hian Hunter nen an compare thin a, Hunter aiin a cc chu sang lo a amaherawh chu ah a weight a tawk a, a khalh a nuam a, a changkang a, amah hi a simple lo a ni, changkang ru riau a hei usb charging port nen lam awm vek. Chutiang chu nih vangin hei hi zin nan nakinah TVS ho in an phal chuan ka la hmang chhin ang maw ride nan interstate ride nan a ri daih thum ham ham mai a. Han tlan chiam hi a nuam ka ti teh chiam lo a, kei chu speed riding ka ngaina vak lo a, dam tupa tlan delh delh hi nuam ka ti a, chung atan chuan he bike hi chu duhthusam a ni. A rpm hniamah te a gear te a han sawt tuk tuk ri tuk tuk four valve ve si han ri deuh tawk tawk ang chi kha a awm ve miah lo chu chu ka duhna a nia a tha ka ti khawp mai a headlight pawh hi a eng tha nakinah zanah kan test hawng anga headlight eng zia chu an hmu dawn a ni a gear hi a sak miah lo chuan hei a speed pawh hi a chhe hran lo a ni. Exhaust vuah hran a ngai lo ri ring sa ri hi chu ring ka ti bullet ang deuh mai a ni. A speed pawh ka rin aiin a tha phian long run nan nuam dawn tuk. Engine hi chu a tha dawn. TVS hi tun hma deuh model hmasa ho ah khan a gear problem hi kan ngah thin em em a, chumi solve nan chuan tunah hian a gear sak te leh a gear bal pinion bal te kha a awm ve thin a, khang solve nan khan a gear hi an rawn ti danglam ta a. Gear in kar zau deuh deuh a speed leh rpm gear kan han down shift a rpm vu ta vung vung ang chi kha a awm lo hei hian engine hi a tih smooth phah em em mai a ni chuan hei a suspension hi a nuam a ni long run dawna thingtlang pa ahh helama Aizawl a rawn kal duh zawk zawk tan te tin nitin feh kawnga kal duh tan iptepui leh chempui nen pawh a inhmeh tak tur a ni he bike hi maw a zo pa raih mai tukina Ronin ka hmuh a hnungah khan ehh samurai lem hi an ziak a ding lai be pakhat a ding a samurai sei deuh a keng lai hi an ziak a chutiang chiah chuan. a hnung lamah hian hei chempui leh iptepui leh mizo pa sam zial lai kha tar ve ta ila a inhmeh ve dawn tho hian ka hre tlat a ni chu chuvang chuanin Ronin pawh hi mizo pa nen hian a inhmeh viau dawn a hriatna ka nei tlat a maw meng rum duh deuh bike rit lutuk cho si lo tan chuan tha dawn keih keih tak a ni hian meng rum thla vel anga dar a san anga maw e a va nawl ruh ve mahse a khu lo a tha zawk kawng khuh hi tunah chuan ka mil vak lo ka hritlang. Ka hrawk a thip leh nghal a maw aw hei hi bike tha tak tur a ni hei gear te ah hianin engine vibration a han ti nawk nawk leh han nghawr dawt dawt hi a awm lo reng reng. Bike. Khalh nuam tak a ni. Aw hei zanah chuan a headlight hi hei tih hi a ni a hei hi low a ni a chuan hai hi hei a tha khawp mai headlight hi hai a dah phei chuan inthlahrun awm zawk a kal nalh mai a maw headlight hi tichuan tikhan low a ni a chuan hei hai L E D headlight ka hmuh tawh ah chuan a eng tha pawl tak niin ka hria. Aw kawng kual tight deuh a han tlan hian a cut a tlem mah mah deuh a duh aiin hei hi ka duh khawp lo na lai ka sawisel na lai ni ta phawt se tichuan A B S hi ah tiang ang type ho ah chuan cruiser ho maw roadster ho ah chuan a tleng duh vang khan ah a ke hnungah hi tlemin a paih duh avangin ah A B S an rawn function hma tir hret a ka tia. A ni chu a ni viau a mahse ka duh ai chuan a function hma mah mah deuh ka ti a chu chu duh aiin a thawk tha mah mah a ni A B S hi maw chu chu. Hei ai hian thawk muang se tichuanin Mizoram kawngah chuan a nuam leh zual ang. Chuan thingtlang lamah off road leh kawng chhe deuh a tlan duh tan chuan a ABS hi a hnawk phang em aw phawi a ngai ngem tih te te chu ka rilruah a awm deuh a nih chu. A suspension en nan leh kawng thingtlang link road angah te tha dawn em tih hi ah min rawn zawhna leh tur tho kha a nih vangin tunah hian ve kawng ang link road ang deuhah khanin ka tlanpui dawn a tah chuan eng nge a condition tih te kha ah hriat kan tum dawn a ni cowboy road lamah kan test ang cowboy road lamah kan kal kualpui chhin ang ah. Chuan a chanchin kim chang leh khatiang ang kha sawi ve vak ka tum lo. Eh kawng na ve thei lo bike ka ti mai a, kawng a dam em em mai a, ah khalh hi a nuam em em mai a, a handle bar te hi rinawm tlur mai a ni. Chutiang ang bike chu a nih avangin eh eng nge feh kawngah Mizo pa in lo kawngah te hmang dawn se, iptepui nen chempui nen chhuak dawn ta se a an ang tih kha han entir chhin kan duh deuh a, chuan chuan kawng tha lo lamah hian kan tlan chhin dawn a ni. Io an van dup ang reng ve kawng hi le lirthei kawng tha ngawr ngawr a ni lo kawng tha lo ah kan test dawn a. TVS rawn in a ni a, kan sawi tawh kha maw, Aizawl ah an zuar a, Aizawl a an zawrhna chu KCTVS ah a ni, chuan an ni hianin spare part ah hian theihtawp in tan an la a, servicing te pawh theihtawp a tih changtlun hi an tum ber a ni a. Customer te hrilhai leh luhai taka inawm lohna turin an ni hian theihtawp an chhuah a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a. TVS owner te lo lung ngai lo ula hei tah tak hian a cut a tlem deuh a maw a cut hi a tlem lutuk a off road nan chuan cut tam deuh a ngai chuan ah a englo a hi Soa nia suspension a hi maw Soa suspension a nia hei hi a tha em em mai a ni Soa suspension hi englo pawhin an hmang. Bmw a te khang ho khanin nasa takin an ni khan an hmang a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni tichuan hei hi feh kawng ang ah ngai ta ila feh kawng huan kawng a ni ta a heng kan tlanna hi line a thlan fuh thei viau tho chuan ka hria aw feh kawng ang ah pawh eh. Ling roader ling roader a ni ve dawn ni hi chuan hei hi a la kal thei em ka hre lo a hnim mah mah tawh a a la kal zel dawn em aw chabet te hi kan kai vak ange bike te se tilo chuan amah hi a rit reuh nel a ah eh. Kal theih viau ka rin aiin tha phian mai. TVS lam hian a ni chu test tir tawh lo ang. Hei a off road pui mai ang min ti ang tih lo khawp mai. Thi ten kha sawtah ka test khan KLC ah khan. Ka off road pui zuai bawk a ta tang khan eh an ni ho suspension hi a tha tih hi ka hre chiang em em mai a chuan chuanin ah tha em em mai a ni hei aw hmanah hei lai hi tual chher bike nen khan kan zu fang hrep tawh a ah tawn thar di nen lai tual kan leng te kha ti vel ila maw. Umm a a zia khup mai. a cut a tlem deuh tih mai loh chu ah kawng chhia pawh a kal theih viau dawn hi. Keini ang off road bike khalh thang bike zang lutuk khalh thang tan pawh a handle a hreawm lo e. Umm chuan nual ka round ang aw. Umm hei hi hei Showa suspension an an hmang a a tha em em mai a chuan a engine a hi a lian tha tel tawlh a hemi a san zawng leh a piston len zawnga hi a inchen chiah a square engine a nih vang khanin hei kha khan a ti smooth em em mai a ni chuan hei ta hi oil cool a a hmang a chuan air cooling fins a awm bawk ta chuan a close gear a ni kan tih tawh kha maw. Close gear a nia hei a a tanky ah hian litre 14 niin ka hria len kha 14 a leng a chuan amah a ri hi a mawi a thum ham ham mai a maw a ri hi a mawi em em mai a ni chuan hei hi hei hei hi eh A_B_S mode thlakna kha a ni ta hei tah hian rain ah a nia urban ah tikhan nichin khan rain ah tlan thla chhin ila a dik ka ring chuan hei hi U_S_B charging port a ni ta. Usb charging port a nia indicator heng ho chu ngai vek chuan tah hian ah hei khu trip a b a awm a tikhan date te ah bluetooth connectivity zawng zawng kha tah hian a awm vek a ni chuan a seat ah hi thut a nuam a hei sikul naupang hruai tur tan pawh tah hian vawn chhan tha tak a awm a chuan a mudguard hlai tha hlep hlawp tak mai a hmang bawk a tichuan hei tihian a sir lam atanga a lan dan a chu ni ta a ni a sir lam atanga a lan dan a ni a aw chuan hei foot rest ah te lei kan ti kai nghal a ni tikhan an ni hian kawng chhia te han tlanpui teh an ti avanga hetianga kawng chhia te han test a han tlan ngam hi ka ni a a headlight a kha a tha em em mai bawk a umm chu chu. Chuan hei hi tah hian hei windshield a nalh deuh awm a chuan hei hi meter hi sir deuh a awm a chuan tah hian pawnchhia pawh kha duh tawkin a dah thei a chuan kan sawi hmaih loh tura chu hei hi tuna Brembo ho ang deuh khan hei tah hian mi hi kan kut hi a len dan a inang lo a kan kut a hi a then chu kut a lian a then chu kut a te a khang ho tana brake function kha adjust thei a ni ta hei kut lian vak lo tan te kut te deuh tan te hei hi ti hian a a dah vek thei a ni chu chu a thatna a ni ta a ni. Aw kan hawn pui ang kan han tlan kual viau va ah work around na tur te ni danga kan kalna thin te kan han kal kual a amaherawhchu ah. Camera lang lo tur chi ang kha a lo awm nual mai a, chuvang chuanin kan duhna hmunah kan kal thei lo va, kan duhna hmunah te kan han walk around thei lo va, tihian a ai kil khawrah kan thlen phah ta a nih hi. Mahse hei hianin a bike that zia leh a bike nihna a pho chhuak zawk turah ngai ila. Chabe te rawh ka kai haw phah ve nual dawn nih hi. Sir Kevin an min hau em lo turah ngai ang aw. Sir Kevin an test tawh lo mai rawh se ni chu. Off road pui zel min ti ang tih hlauhawm tlat. Amaherawh chu an scooty kha chu ka off road pui bik lo nia. A tunah hian hei a suspension hi a nuam a ni. Suspension nuam hi ka ngaina a kei chu. A suspension hian mi hi a dah delh delh mai a min sep vak vak lo a min min nghat dep dep mai ni suspension nuam hi kei chu ka ngaina a ni min han sawh awk awk te hian chuanin keini hriselna tha vak lo exer lak theih loh avanga dul kiar ve satliah mai hausak vanga dul kiar ni lo ho hi chu kan buai. Chhe ve der zel a maw an enge khulai chuan chu bike chuan a tih leh an tih ang chu ri dut dut mai a an tiang a amah kan ti ve ngawt ang helai a chhak lawk khi thlan mual a nia thlan mual ah khian chhungte tlo a kal eng emaw zat kha an awm dawn a maw khang ho kha kan ti phawk lek lo tur a ngai ang. Ah nge tualchher bike nen chuan ni se kan su phei pawp pawp ang a a ni chiah si lo a tih ran pal te hi ka hlau ve tho sia T_V_S demo bike kha nia maw tunah hian an khalh ve chhin a ni. Umm. Tleirawl nun khawlo an sawi ang deuh duh ka thlang fuh lo a ni. Ka kalna kawng kha ka line thlan a fuh lo a. Off road hi hring nun nen ka teh khin thin. Off road hi hring nun ang deuh a nia maw. Kan thlan fuh lo chuan kan buai hrep zel a. Kan thlan fuh erawh chuan. Kan buai ngai lo. Aaa mahse han buai phat phat thin mai la fim taka kha kan buaina kha kan fight a nih chuan hneh in a awm thin. Chu chuan harsatna leh buaina i tawh changa. Ruih theih thil leh eng emaw nena i hmachhawn a nih chuan i nu but anga i dai pel anga i nunna hianin a chhiat phang. Mahse harh fim leh tha taka kha hring nun kha i fight a nih chuan i fight chhuak em em ang. Kan tawrh theih loh tur Lalpan engmah kan tawrh phal lo tih hi. Ka thu rolum, ka thupui ber a ni. Nunah chuan harsatna leh buaina tawh chang a awm thin a. Mahse, chung harsatna leh buaina kan tawh zawng zawng te chu min ti chaktu a nih theih nan harh fim takin, felfai takin kan fight ang a, tichuan hnehna kan chang dawn a ni. Awle, tun tum atan chuan. TVS Ronin kan test theih video chu khati zawng kha ni phawt se chuan dam takin lo awm ula thil dang hmuhnawm tak tak nen kan inhmu chho zel ang aw ang tha vek ule.